Vawiin April ni khat sanghnih 25 thawh leh ni a ni a tunah hianin tlai dar thum leh minute 20 a ni a Chamar West atangin company peng panin ka tlan thla mek a ni a nichin deuh lawk khanin. L_p workshop zuang tui atangin min rawn call a bharat benz truck nge tipper eng zawk nge ka hre lo a claim tur a awm thu min rawn hrilh a tikhan engmah lo la khawih suh u lo la khawih lo ula naktuk a rawn survey dawn nia first hour ah ka tia mahse ka hman leh thut sia. Ka va phei dawn a a chhan chu survey vat vat hi customer tan a tha ve a ka survey loh chuanin hna an tan thei lo va chuvang chuanin customer dang te pawh an lo hria ila insurance kan claim dawn hrim hrim chuanin kan survey hma kut an lo thlak tawh hrim hrim chuanin claim a kal thei lo a chu chu dan ang thlap in a ni dan tlawh chhan lo chuan in duh duh in claim kan cancel in kan close ngawt thei lo a chu chu alo hria ila mahni ah pawh nu pakhat hian min rawn bia a a windshield keh tak a ni a chawk lei len tipper a niin ka hria siam zawh vek tawh hnuah min rawn phone a a buaithlak khawp mai. Khang kha chu claim ngaihna a awm lo. Lunghnur takin kan insiam a khang pawh kha a nuam miah lo. A chhia a ni tih proof na tur survey tur motor engmah hmuh tur a awm tawh si lo a, an lo siam that zawh vek tawh chuanin workshop te in an chhuak dawn a, bill an inpe fel a, tah khan min rawn hrilh chauh kha a ni a. Tiang kha chu tih ngaihna a awm lo. Mah a claim a kal thei lo. Chu customer te pawn lo hria ila. Kawng lakah entir nanin side drain ah te pawh kan tlan lut palh thei a han hnuh ngawt dawnin hnuhna man te to thin si a tlan thei lo palh entir nanin suspension arm te han thlak se L_M_V bik ah suspension arm te han thlak se tlan thei mai radiator tih pawp palh te pawh a awm a radiator han thlak mai se tlan leh mai thei tiang te pawh a awm thin ni khang kha a nih chuanin ahh an khawih chet hma thla han la se tichuanin a part an thlak tur suspension arm emaw steering box emaw radiator te an thlak hma khanin an thawn thlak hma engtin a radiator te chu thlak dawn chuanin bumper te down vek a ngai ta a bumper an down hnu radiator la down hma si khanin a chhia a ni tih proof na kha thla te lo la se lo thlak mawp mawp se workshop ah rawn tlan lut se tih dan dan a awm a ni a radiator chhia an thlak na te kha rawn keng vek se a hnuah final inspection photo ah a tangkai leh dawn a a part chhia hi final inspection chungchang chu video dang kan neih tawh kha chutiang chu a ni a tichuanin a tir a kan sawi ah kan kir leh lawk ang bharat benz bharat benz ho hi ihh an truck hi a te ber pawh hi. H_M_V huangah a awm vek a awmzia chu permit ah pawh G_V_W kg sang sarih zanga aiin a tam tihna a nih chu kg sang sarih zanga aia tam chu L_M_V license in a khalh theih loh L_M_V license chung lam a ngai a trans driving license ah trans T_R_A_N_S trans tih kha inziah ngai a hmasa berin tichuanin ahh permit ngai ngei ngei a permit hi ngei a ngaihchhan kan tih chuanin route permit hi a awm ve a permit hrang hrang all Mizoram tih te khatiang zawng zawng kha entir nanin ahh all Mizoram motor kha ka car ah zuk accident ta se a route pawn permit neihna pawn a nih chu a claim theih loh a ni chuvang chuanin kan tlanna te kan permit a nena in milem tih zawng zawng kha hriat chian tum thin ila tichuanin fitness a la ngai lo a kum hnih aiin a la upa lo a a motor kum khat pawh la tling lo an tih ka hria em 01 A B nge A C a rawn tia tih ang vel chu a ni a fitness a la ngai lo va tichuan load la load lak lai accident a nih chuanin chalan load chalan a ngai a marawh chu tuna mi chu an park lai an sut sak tia park lai sut sak ah chuanin khatiang kha engmah ngai hran lo va customer. Registration a a hming neitu pan card te bank passbook te a ngai a. Chutiang vel teh nuai chu a ni a. Accident a tam khawp mai keimahni S_B_I lam tunlai chu tam te a awm chuanin kar tawp lam hianin sawtah thingsai a niin ka hria hming ka theihnghilh ve chiah lungsen aw lungsen zawk thingsai a ni lo lungsen zawk a niin ka hria lunglei piah tlabung road ah ka la ngai dawn a truck lian Himachal Pradesh registration daih a ni a an sawi dan chuanin kawng chhuk a tlan lai thing tum phur a ni a kawng chhuk a tlan laiin pickup a rawn tlan chho a a truck zawk a kha a chhuk zawng a tlan zawk kha a brake a fail a pickup rawn tlan chho nen a hnawh liam thla vek a ni kawng thlangah pickup chuang te an thi leh nghal a an sawi dan hmang chuanin thlalak te pawh min rawn thlang a thi a kai nei nuai hnem khawp mai chutiang vel chu ni a tichuan in chin rawkah pawh bial khawthlir atangin hnam dangin min rawn call a bial khawthlir ah an tan liam nge enge a sawi awmzia ka hrethiam lutuk lo a an thian vai tho hnam dang Mizo tawng thiam in min rawn bia a thil khawthlir tih pawh ka hre lawk thei lo a a sawi a kha tiang vel chu a ni a kal vek a theih loh chuanin kan licence surveyor te a tir theih reng tho a ride hi nuam ka ti ve hrim hrim a ride pah kha a ni leh mai a chhuah dawn chuanin engpawh ni se kan Mizo pui te hi chu ka ngai pawimawh lo thei lo a ti mai teh ang neih thinglung khawng tak meuh meuh a lirthei nei ve thla khat han ding palh se loan rulhna buai tur an tam ve thin si a khang zawng zawng avang khanin workshop an pawimawh ka tih thin kha bawngkawn a chhuak phei a ka rin aiin vawiin hi a hun hian a zir deuh nge ni traffic jam a la tlem khawp mai bawngkawn hi jam nghet thei lutuk kha ania amaherawh chu hei chutianga jam over a awm lo a tikhanin kan tlan phei anga kan thlen hunah kan cover leh anga a motor kha cover anga chuan tul dang chu kan la sawi zel dawn nia tun tan chuan duh thawk phawt tawng. Aw ka va kal chhan chu hei hi nia park lai an lo su a he lampang zawng hi hmel hem a headlight a chhia a bumper a chhia a windshield a keh bawk a side glass zawng zawng a chhia a kawngkhar hi hawn theih loh a chuan hetah A_C line lampang hei A_C nia bharat benz ho chu changkang a motor dang pawh A_C awm tho na a. Sawlai AC lampang saw a khawih nasa a hei fender a keh vek bawk a dang chu hmel hem a awm lo a tian minor a ni bawk a ahh police report M_V_I report a ngai hran lo a tian document an rawn submit anga claim kan register anga ti hian an lo siam nghal mawp mawp thei a chutiang chu nia kawngkhar rawn theih loh hei rinaiin a sun a ni tlai hi. A chip hneh khawp mai door lock vel te pawh khawih mai thei tichuanin helai cabin hi a lut deuh hlek a siam a buaithlak mai thei tiang vel chu nia nang chu hmel em vak a awm lo a zawng kha a ni rih deuh mai hei chu. Tikhan L_P workshop atangin ka let phei leh a lam hi chu a tiang reng hi nia fur ah tiak phei em em a helai phei hi a mak tak tak ka kal apiang hian that lai hi a awm loh hrim hrim a tui a tling duh deuh a niang a sawi ve mai mai a nih chu kan sawi phak a awm lo em tikhan ahh document te mi rawn thawn anga claim ka register anga document kha a ngai a list in ka thawn tawh a commercial vehicle chu zing a kan sawi ang deuh khan documents ngai neuh neuh hi tam ve a ding lai an lo su a ni a a su tu pawh an hre lova tipper dang tho in a bag hman palh te pawh a ni mai thei a awm dan a chhiat dan a hmel hem dan kha tiang vel kha a ni a phei leh phawt ang a helai chin hi chu nuam em em a kudam thleng kha a tha a ni a mak khawp mai. Thawmhnaw tha nen pawh chhuah chhuah chi vak lo. An lo siam mawp mawp ang a, estimate rang thei ang berin min rawn thawn dawn a, workshop lam atangin estimate hi awm hma se, chhan chu estimate ah hianin a chhia chin tura an ngaih te, an work charge te, a khawih ngai zawng zawng te, a parts thlak ngai te an rawn ziak lang ang a, chu chu kan lo process ang a, khatah khanin approve turin kan thawn ang a, an lo cross check leh ang a, thlalak kan upload zawng zawng atang khanin a helai hi a work charge sang mah mah deuh chuti zat ah chuanin siam rawh u tih te chulai part chu a chhe lai hmuh tur a awm lo chumi thlalak chu lo nei leh rawh u tih te khang kha a rawn awm ve thin a ni chu chu workshop lam kan va phone ang a hei chulai part part chumi khalai chu ahh a chhe lai thlalak an mamawh belh a kan scrutinizer lamin kan pute lamin chu chu thlalak min lo laksak la min lo thawn mai teh a kan va ti leh mai dawn a chu chu workshop an pawimawh zih an pawimawh ka tih ziah thin chhan kha a ni deuh ber a. Chulai chu thil pawimawh deuh a ni an sawi ngun viau na a thenkhat tan chuan ninawm kai ve thei ma erawh chu Mizopui te ngei hianin an hre chiang lo ang tih hi ka hlau thin sin tlem tha lo ang tih hi ka hlau thin bawk si a chutiang vel chu a ni a a nuam par par hle mai darli a ni tawh a thuampui leh bawngkawn inkar hi a jam ang em aw bik jam atan hi chu a ni lo khawlum lai phei chuanin veng te kawn zawk a lo nia bill khawthlir a accident an tih kha vai ho kha ti mai teh ang thlalak te pawh an dah tur a ngai lo mi rawn thawn a total loss tur chi ni lo a kawng thlang thui lo te tlan liam thla hi a ni a tikhanin police report te V_I report te lo nei ula tha in tih hunah lo hnuk chhuak ula ahh workshop a in dah hunah workshop hming address leh an contact number te mi rawn thawn ula ka ti a a chhan chu tiang ah hian workshop a luh hunah a hran a survey leh vek a la ngai a an la siam theih loh tihna a nih chu. Accident site thlalak chu min rawn thawn nual a video te pawh min rawn thawn a google camera in an rawn la thlap a latitude longitude time date awm vek khan khang kha a tangkai lutuk a tichuan han process a hnam dang an nia ni chu hrilh hrilh an ngai lo an hre lutuk hnam dang ho chu tlem process dan mizo te bawk hi a hre lo kan nia chumi vang chuan nia hei channel te khan siam tawp an lo tangkai pui takin tih thu hla ah video dangah pawh ka sawi ang khan kan mizo pui te ngei sum tam tak sengin insurance an ti a claim lamah harsatna te a awm leh thin a documents fel loh vang kan hriat kim loh vang te kalphung a process dan accident tawh hlim atanga tih dan tur te kan hriat loh thin vanga claim cancel tam thin si a insurance company te chu a bu ang thlap a kal ngai a ni thin a mi lo khawngaih lo ngaihna thiam chhung te thian tha te thisen zawmpui te tih kha engmah danglam ve si lo a khatiang hriat thiamna te kha a lo awm palh chuan audit case kal ve thin case chu company zawng zawng in an hlauh ve tho a ni chulaiah chuan insurance atang pawn tih tur tih loh a awm ve thin a chumi te pawh chu kan pu te nawr ve deuh chen te an ngai ve thin a chu kan sawi chhuak duah a nih chu tih tur kan nei ve tho insurance company pawn customer te mipui te kan va mawhpuh tawp a ni lova an tih tur hi kan tih ve ngai a insurance company pawn erawh chu video dangah pawh ka sawi tawh ang khan Mizoramah hian insurance company pathum tih loh chu Mizo claim khawih an awm lo keimah hriat chinah a dang an lo awm a nih chuan min hrethiam se ka hriat chinah tunah hian National Insurance Ifco Tokyo General Insurance leh keimahni S_B_I General Insurance tih loh chu Mizo ngeiin claim. An khawih ka la hre lo a ni khalai ah kha ni ta se hei thuampui chhuak phei a bawngkawn lam pan phei dawn a video a sei lutuk loh nan duh tawk leh phawt ila tha ang e.